kiangah lo chuan Episode 1 Ziaktu Nutei Tuahzo chhak chhuak. Ka lu hai muai muai a, ka luak a chhuak hlui bawk. Ka ta chhuak a, ka mittui erawh chhuak tur awm lo khawpin a hul thung a. Ka lu hai muai muai chuan ka khaw hmu ti fiah lo a. Kan inchhung step lian leh sei puiah chuan ka ri thla bawp bawp a. Nancy ding rawh. Regan-a aw chu hlat tak atangin ka hre vuai vuai a. Nancy tawp teh, ding lul rawh. A aw a hlauhthawnna lang tel te chu ka hria. Mahse ka thuin ka ding mai thei lo. Lei hipna chuan min hip ni berin ka hria. Step tawpah chuan ring tawk taka ri bur ka hria a. Ka khaw hmuh a thim mup a. Chu chu ka thil hriat tawp na a ni. Ka harh chhuah leh chuan damdawi inkhumah ka lo mu reng tawh a. Ka hmuh hmasak ber chu nurse a ni. Chu chuan hrilh nawn ngai loin damdawi inah ka awm tih min hriat tir a. Ka pum ka dawm vat a, ka ngaihtuahna erawh a mumal lo a, kar nga a upa ka pum chhungah awm mek tih erawh ka hria. Naute, engtin nge helai hian ka awm? Ka hlauhthawnna avang chuan ka khur hlawk hlawk a, ka thlan a sa phat bawk. Step a i lum a ni, nurse in a rawn tih chuan. Ka naute engtin nge ka lo ti vat a? Ka khur dar dar chu hrethiamin ka chalah ka thlamuan theih nan a rawn dawm a. Ka pi pawi ka ti khawp mai, naute chu a tih lai chuan. Ni lo, ka naute ka chan thei lo, naute chu eng pawh ni se ka duh ni. Ka ti a, ka mittui a rawn luang zawih zawih a. Damdawi in i rawn thlen hian naute chu i pumah thi tawh a ni, chhan ngaihna a awm lo a ni. A rawn tih chuan ka insut hlap hlap a, ka na vawng vawng a ni. Darkar rei lo te ah khan naute ka pai tih ka inhre chhuak a, rei pawh ka puma awm hmain ka chan leh si. Mahni fa pawh veng him zo lo nu chu eng ang chiah nu tlak tlai lo nge ni ang le? Ka fa lo piang mai tur ka channa chhan erawh chiang takin ka ngaihtuah thei tawh a. Ka pi ṭah hi i tan a ṭha lo a nia, hahdam tum hram hram rawh. Tipah chuan nurse chuan ka samah min chul sak hauh hauh a. Tu nu in nge fate chana hahdam taka awm thei reng reng ang ni? Ka biangah mittui a luang a, ka thinlung a rum vawng vawng a ni. Ka chhing vang vang a, ka ngaihtuahna mumal tawhin accident ka tawh dan pawh ka ngaihtuah thei tawh a. Reilo te liam ta kha chuan ka hlim hle nih kha. Kum hnih zet ka nghah hnuah nau ka pai tih ka inhre chhuak a, hlim lo thei ka ni lo a ni. Mahse engkim a danglam tawh lo ni. Ka pasal duh tak thinlung thlengin a lo danglam zo tawh ni. Kan inah ngei a bialnu rawn hruai lut a, kan inkar a tawp thu min hrilh a, step ka rap pial a ka lum ta nih kha. Ka pasal then chu ka hlau a ni lo. Ka naute mawlh kha ni ka duh chu. Nancy, nau i pai tih engvanga min hrilh lo nge ni? Ka pasal ka then mai tur Regan-a chu en pawh ka en duh lo. Khawngaihin min chhuahsan rawh. Inthen nai tih fel hunah min rawn hriattir dawn nia. Ka ti a. A mit hmuh a tap lo turin ka insum hram hram a. Ka naute kha ka duh ni, min pe let rawh tih a ṭah khum chiam ka duhna chu ka insum hram hram a ni. Ka zawhna min chhang rawh. Engkim a danglam thei asin. Nau i pai tih hria la chuan Thawp satin a ti a. Chhuak rawh, ka hmu duh lo che. Inthen nei tih fel hma chu min rawn be suh. Ka thawmhnaw leh ka bungrua chu ka inhluiah khan i rawn dah dawn nia. Tipah chuan lukham chuan ka vawm lawp a. Ka mittui erawh ka dang thei lo a ni. Ka na a, ka kehsawm vek a ni. Fa ka duh zia i hria. Chuti chung chuan ka la kai zep a. Dem hmel pu takin min en a, ka ten hluah hluah a ni. Nau ka pai tih hrilh tur chein ka kiangah hun i hmang ngai em? Kha model nen khan hun hman nuam in ti zawk a ni lawm ni? Hrilh tur chein zan i rawn haw ngai em? Hrilhna hun tur che min siam sak reng reng em? Ka ti a. Ni e, kei nen hun hman ai chuan a bialnu a ngai pawimawh zawk a. Zan tam a rawn haw ngai lo va, fa kan neih har avangah ka puh a. A fa duh zia lah ka hai lo. Ka rai ta cheng a, engmah ka sawi hmain inthenna thu ni lawm ni min hrilh kha. I tum lo mai a ni. Engkim a la danglam thei asin. A la ti fan a. Engkim danglam chu duh chiah em? Chu chu ka hre lo a. Mahse tuna ka duh ber chu ka hmuh phak lo a awm se tih hi ni. Nau ka pai emaw pai lo emaw, min hmangaihtu chuan min vawn tlat ka ring. Engmah danglam ka ring lo. I hmel hmuh leh pawh ka duh tawh lo. Inthenna chu thleng ang. Nghet charin ka ti a. Ka thinlung erawh tap zawih zawih thung. Natna khumai awm laiin kalsan tur chein min ring a maw? Damla kan sawi tha leh dawn nia, a rawn ti a, min ngaihtuah ni awm takin min khawih a rawn tum chu rang takin a kut chu ka vai kiang lawp a. Ka hua che, mi pahnih awmna turah mi pathum kan awm chu kan tam lutuk hrat a ni. I duh ang ngeiin inthenna ka peng che, mi rawn hmu leh tawh suh. Ka in enkawl thei. Ka lo ti a. Regan-a hmel ka hmuh ringawt pawhin ka thinrimna a zual a, min tina leh zual bawk. Nu in a fa a chan nat zia a hre ve hauh lo a ni. Ani chuan keini aia duh zawk a nei tawh tlat a, kan khawvelah chuan kan tawt mah mah a ni. I ngaihtuahna la fim lo a nih kha, hun in pe tawn ila kan sawi tha leh dawn nia, a rawn ti a, min ngaihsak awm taka a awm te chu ka hua a ni. Engmah danglam tawh lo ang, naute erawh chhan hman se chuan a danglam mahna, ka ti a, ka hrawkah min hnawh a. Ka tawt up up a, ṭah vak vak a ni ka chak ber chu. Chawl hahdam rawh, kan la sawi ṭha dawn nia, ti pah chuan a chhuak ta a. A kal chhuak chiah tihah chuan chhuak em emin ka ṭap hawm hawm a. Regan-a chu ka pasal a ni vangin ka lo hmangaih pawh a ni mahna. Innei tha leh ta ila, ka fa kha min pe let thei tawh lo. Kei pawhin khang hun zawng zawng khan amah ka nghak a, beiseina nen asin ka thlir. Nau ka pai tih hriat chuan kan inkar pawh that ka ring a nih kha. Chu beiseina chu boruakah a tham ral tawh a, a hnenah ka kir tawh lo ang. Ka fa pawh ka hnenah lo kir tawh dawn lo ang bawkin. Engtikah nge damdawi in hi ka chhuahsan thei ang? Ka tih chuan nurse chu phu deuh zawkin ka hria. I pasal khan enkawlna tha ber dawng turin leh dam ver vawra i awm hma loh chuan damdawi in hi chhuahsan lo turin a ti che a ni. A la rei ka ring. A rawn tih chuan ka sa phat a. Regan-a bulah chuan rilru natna bak ka nei dawn lo tih ka inhria. Engtikah mah ka hliam hi ti dam thei tawh ngai lovang. Pawisa khawralna tur dang zawng zawk rawh se, vawiinah ka chhuak ang, ka in enkawl ve thei ang, ka ti zui sap a. Doctor thu lo chuan i chhuak thei hleinem, a rawn ti a. Mak ka ti hmel lutuk chu ka khawngaih zawk. He hmunah hian pawisa khawral tur mai maiin rei tak ka awm thei lo. Uar zetin ka ti a. I pasalin a ti miau si a, bakah doctor in i chhuah theih thu sawi lo. Nurse chuan beidawn hmel fe in min en a. Ka chhuak duh tak zet a ni, chuan ka chhuak ngei ang, ka lo ti a. Damdawi in hi ka ngaina lo in ka fa ka chan na ni leh zel a. Bakah Regan-a thu thu a awm tur ka ni lo tih ka inhrilh nawn mawlh mawlh bawk. Doctor thu lo ai chhuah chuan ban ka ni mai ang, nurse chuan a rawn ti a, ka khawngaih ang reng hle mai. Ka chhuak duh ni, ka pasal chu ka lo sawipui ang, ka ti tak nain rawn der emaw chu ka tum hauh lo thung. Regan-a chu hausa pawh a ni ang, sum hman sen loh dam chhung daih tur pawh nei a ni mahna, ka hlim si loh chuan eng nge sawtna awm? Ka rin tawh ngai loh tur bula zan khat chauh hman pawh kum za tam tak tluk zetin hrehawm ka ti dawn a. Company neitu nupui nih chu eng enawmna viau a, pasal te lerhsan a awm kha hrehawm daih zawk. Hausak hi nawmna pakhat mah ka hre lo. Min hmangaih emaw ka tih lai chuan ka hlim alawm. Mahse ka lakah fa chauh a duh a, fa ka neih lawk loh avangin min hmangaihna tham ral ta chu ka tuar thei tawh lul lo a ni. Amah avangin milar pui pui ka hmuhin hmelhriat ka nei ve ngei a, chung ho zinga awm te lah chu nuam tihna reng reng ka nei lo a nih kha. Ka thutlukna siam chu dik ber em ka la hre lo. Ka fa ka chan a, ka rilru mumal loin ka siam a nih pawhin ka tuar tlang mai tur a ni. Doctor, chhuah ngei ka duh. In lamah in enkawl ka duh zawk. Nurse pawh kan ruai mai ang, ka tih chuan i pasal ka biak phawt a ngai ang, nghet charin a ti a. Ka ngen ngawih ngawih hnuah damdawiin ka chhuahsan chun phal ta hram a. Kan bill chu Regan a inhrilh mai dawn nia. Ka tih chuan lungawi zan lo chuan a bu ve nghut a. Dik tak chuan ka la infit loin ka taksa in ngai la awh lo. Chuti chung pawh chuan damdawi in leh kaihhnawih a awm ka duh tawh lo. Engkim hi ka hua a, ka ning ngawih ngawih a ni. Ka mamawh ber min pe theitu leh min pe zo an awm lo. Ka pasal ngei pawhin min pe thei hek lo ang. A chhan chu hmangaihna inhliamin ka awm a, na tak tuar tura hnutchhiah ka ni. Regan-a'n ngaihzawng a nei tih ka hriat atang tawh a, ka thinlung na chu puak chhuak tawh a, ka kehsawm ta vek a ni. Damdawi in atanga ka chhuak chu kalna lam tur pawh ka hre lo. Regan-a chuan ka damdawiin awm man chu a tawp nan a pe ngei ang. Chu bak a lakah beisei ka nei lo. Ka nei tawh ngai hek lo ang. Damdawiin ka awmna man pawh pek chu ka duh lawm. Mahse a nupui kum hnih chhung ka nih vangin ka thil dil hnuhnung ber turah ka ngai a. Bakah inthenna hial thleng tura thutlukna siam tawh ka nih vangin mamawh ka ngahin sum hmanna ka ngah dawn tih ka inhria a. Chuvang chuan ka damdawi in bil erawh a pek ngei a ngai a ni. Motor ri tuar chuan min ti harh zawk a. Inthai tum a nih loh chuan ka motor insut tir loin khawi emaw kal zawk ta che. A rawn tih chuan ka ngawi reng a. Ka dinna hmun lo awmzia pawh ka ngaihtuah pha lo. Ka ngaihtuahna chu ka naute ah chauh a awm si a. Intihhlum nan kawngpui thlan kher a tul em ni? En ta che, motor i tih zam thup hi. Motor hawn ri chuah chuah chuan ka ngaihtuahna atangin min ti harh a. Ka hawi chhuah chuan kawngpui motor insul pel zut zut naah ka lo ding reng niin. Pui ka ti, ka kalna tur ka lo en hauh lo a, ka ti chhuak thei hram a. Ka rilru hria se zawng min khawngaihna chu nei ve ang mawle. Chhaw lutuk, fin hmel fu si. A rawn ti bui bui a, a hmel pawh ka en lo, ka kun chalh a. Kawngkan hun emaw ka ti ni, pawi ka ti hle mai. Ka tih lai chuan ka mit atangin mittui dan rual loin a rawn luang chhuak zawih zawih a. Kawngkan hun hre tawng che, lo lut rawh, motor insut tir i duh lo chuan. Ram hmakin a ti a. Enge maw ka hriat ka hre lo. Motor ah chuan ka lut ve nghal a, ka khur zawih zawih a, ka taksa khur tih ziawm nan ka inkuangkuah ringawt bawk. Thih hlau hle si, intihhlum tum te chu a damdawiin kan in enkawl tawk tawk a, driver chuan a rawn ti leh a, ka tihpalh ka tih chu remchangah chhuk ka duh, ka thih leh thih loh ah enge lo buai ve viau a, ka tih laia ka phone ri char char chu ka en zawk a, Regana a ni. Ka off hmak a, a ngai bawkin a ri leh tluk tluk a. I phone kha pick up rawh. A hma aia chang mahin driver chuan a rawn ti leh a. Ka duh lo tihna ni mai, ti pah chuan ka mit ka khap fak fak a. Biak ngei che duh nih kha, a rawn tih chuan. Eng mai hre lo, min hria em ni? Tinge keimah i lo buai? Ka hun tawn i hria em ni? Ka ti a, ṭah loh tumin theihtawp ka chhuah a. Ka insum zo ta thlawt lo a ni. Ṭap lo teh, hmeichhe ṭap awlsam zet hi ka hua nia. Miin ka velh che mawn ti nge? A rawn tih takah chuan ka ṭah chhuak zualpui chu reh a, ka la insut hlap hlap tho. Min zaina chuan min tur ut ut bawk. Phone pick up kha ṭahna tur em ni? A rawn ti leh a. Ka hun tawn hre hauh lo hian min tur lui ngawt thei lo. Ka pasal ka ṭhen mai tur a ni, ka be duh lo a ni mai. Ka tih lai chuan ka thlan fimin min bual zawih zawih a, ka ṭhen chak chak bawk. Khawiah nge kal dawn? Ka thlahna tur che nih chu ka zawh che. A rawn ti a. Min zaina na ka ti em avangin chhan pawh ka chhang thei tawh lo. Remchang lai lai, ka ti a ka tawng phelh phang a. Tu chiah ngei nih? Nai nei em ni? Nge min bum i tum? A rawn tih chuan, Khawi laiah emaw min chhuk tir rawh, ka ti a. Nai nei em? Dawhtheihna ka nei lo a nia, min fiah suh. Min vin tuar tuar ni berin ka hria. Aw nei e, naute ni thum liam tak khan ka chhiat a, min zai nana ka ti. Ti pah chuan ka kutin min zaina chu ka dawm a, a tui hlap bawk. Hrep tak che hian sawi ta che, damdawiin kan kal a ngai a ni, a rawn ti a. Damdawiinah ka kal thei lo, ka tih chuan, Thi duh em ni? a rawn ti leh hmuk a, Duh lo, ti chauhin ka lo chhang a. Damdawiin hnai berah kan kal ang, i pasal sawi pawh chu biang che. Damlo buaipui leh hmelhriat loh buaipui nan hun ka nei lo a nia, a rawn ti leh a. Ka inzeina chu na hle mahse damdawi in luh kher chu ka duh lo tak zet. Ka pasal khan rang takin min rawn zawng chhuak dawn tih ka hria. Nge min lo zawng duh lo zawk ang? A nun atanga ka chhuak chu hnara hlit phawi ang hawkin a thaw veng ang a. Mawi hnaiah a derin min chelh lui ve mai mai pawh ni thei. Na i nei a, damdawiinah kan kal ang. Chuan damdawiina ka hruai tur hming hi ka hriat ngei a ngai a ni. A rawn tih lai chuan ka thlan fim chuan min bual zawih zawih a. Ka taksa na ai chuan ka rilru na hi na zawk, ka tuar thei ang. Tipah chuan motor chu ka beng dawt dawt a. Enge mawi hriat hrep le? Tang tlan chhuak te hi ni reuh lo maw? Damdawiin ka li duh lo nasa bawk si, hming i nei si lo. A rawn tih chuan, Hriat i neih loh chuan i ngawi thei em? Nau ka chhiat tih vawi engzat nge ka sawi dawn? Uar zetin ka ti a. Chuti ni si tu lakah ngei tlan chhiat a, tihsual nei ang maia tlan chhia leh um phak hlau taka i awm. Tipah chuan motor chu kawng sirah ti ding dat a. Ka pasal lakah ani chuan then min tum a, amah vangin ka fa pawh ka chan, hmuh ka duh tawh lo tak zet a ni. Zuai raiin ka ti a, Regan-a hmel ka mitthla chuan ka then nak a, ka hu a ni. Chuan na tawrh chu i thlang ta zawk a maw? Tipah chuan motor chu her kual pawp a, I duh lo chu engtikah maw i la hmachhawn dawn tho tho. Chuvang chuan hmachhawn zo law law rawh tlan che reng lo khan i tlan che kum khua thei dawn chuang lo. A rawn tih chuan a sawi dik tihna chen chu ka nei a, ka ngawi hmak a. Ka pum a zia deuh tawh nain ka la dawm vawng vawng a. Damdawiin hnai berah hian kal phawt ila tha, a rawn ti a. Chupa chu thutna atang chuan a kal kual a. Ka thutna kawngkhar chu rawn hawngin zo takin min pawm kang nawlh a. Ka kal ve thei mai ang ka tih chuan i dan zia ngaihtuah chuan i kal theih ka ring lo, tang lo khan thu in awm mai mai teh. Tipah chuan a nui suk a, damdawi inchhung lam min panpui hlawk hlawk a, hah leh rit tih hmel pawhin a awm chuang lo. Damlo hming min zawh hunah ka chhang thei dawn lo a nih hi, a rawn ti leh hmuk a. Nancy i ti mai dawn nia ka lo ti a, damdawiinah chuan ka hliam chu min en sak a. He pa inti ngeng tak hian min hre lo chu mak ka ti. Helai khua leh chheh velah chuan ka pasal sumdawng mi vangin mi zawng zawng deuh thawiin min hria a. Chanchinbu ah lah ka pasal nena khat tawkin kan lang chuai chuai a. Chanchinbu chu chhiar thin se chuan tunge ka nih chu hre ngei ang. Ka hming ka hrilh duh lawk lohna chhan pawh min hriat ka rin vang a ni. A chhan chu nurse duty chuan ka insawi ngai loin min hre tlat a. Ani chuan chanchinbu tangin min hria ni ngei ang. Ka pasal chu sumdawng mi, company lian tawk tak neitu ni a. A duh apiang nei duh mi ni. Kei ngei pawh tir chuan min duh a. Mahse tunah erawh min hne tawh a. Kei aiin midang a duh zawk a ni. Ka laka fa a neih mai lo avangin min duhna tla hniam a. Engkim a danglam zo tawh si a. Damdawiin a min hruaitu chu hawihhawm chhuahin lawmthu ka hrilh ve ngei a ngaiin ka hria. Vawikhat chauh kan la inhmu nain nasa takin kan inhau bawk nen. Biak leh chu ka huphurh tak zet a ni. Damdawiinah min hruai a ka lawm e, ka tih chuan a ding kun chalh a. Dawt sawi ai chuan thudik sawi hi tha fo, i lawm tawp si lo. Muang ban chapin a ti a, a ni mahna ti chauhin ka lo chhang a. Ka pi, i pasalin damdawiin lo chhuahsan lo turin a ti che nih chu a lo thleng tep. Nurse chuan a rawn ti a, ka pasal nurse in a sawi chu ka phu dawrh thei hial a ni. Ka hawsan ang che, i pasal chu i hmachhan dawn nia. Chu pa chu tu teh hrep nge ka hre lo. Min kalsan lo se tih rukna riau ka nei tlat a ni. Damdawiin leh kaihhnawih hi ka hua sin, ka pasal hrilh turin ka ti reng reng lo che. Tipa chuan nurse chu rum takin ka melh a. Regan-a chu tun dinhmuna hmuh ka duh loh ber te zinga mi ni. Hmuh chakna leh thlakhlelhna chhe te mah ka nei lo. Awm ngai khawpin in a si nih kha. Chu pa bawk chuan a rawn ti leh a. Chu pa chu ka ngei lek lek tawh ni. A hmelah a sawi apiang dik tlat a ngaihna chu chiang takin a lang a. A chapo larh bawk. Damdawi inchhung chu ri deuh hlat a. Duhtak. Damdawi in sawn i duh te chuan min hrilh tur che lawm. Regan-a chuan pawisawi lo hmel zet leh min ngaihsak hmel zetin a ti a. Min rawn pan hnai suh. Ka ti let tuar a. Ka kalsan ang che, i pasal a lo thleng tawh bawk a. A hming pawh ka hriat loh pa chuan a ti a. Mi pangngai tan chuan inthiar fihlim a tha zawk a ni. Ka nupui damdawi in a hruaitui nih ka ring. Pawisa i duh zat zat sawi rawh. Regan-a aw ah chuan tham lohna chiang takin a lang chhuak a ni. Pawisa ka phut lo ve. I nupui hi enkawl tha la chuan na tuar a vah leh motor sut mai theih dinhmun a dingin kawngpui ah kal miah lo ang. Tipah chuan a dar a san ak a. Regan-a erawh a hmel a alh phat thung. Ngaihtuahna mumal a nei lo a, a rilru fim ka nghak a ni. Min chhuahsan thei ang. Ka nupui nen hian thil sawi dun kan ngai a ni. Regan-a'n ka nupui min tih te chuan ka lo ip chawi chawi a. Min ngaihsakna lem lutuk chu ka tenin ka ta ti chhuak bawk. A ni mahna enkawl thang che. Tipah chuan chu pa chuan kawngkhar chu kha rei deuh bur a. Chu pa chhuah fel hnu chuan rang takin Regan-a chuan mi rawn pan hnai nghal ruak a. Kha pa khan engvang nge kei hi min cho ngam a, tunge ni? A rawn ti a. Ka hre lo, hmusit taka i tawngkhum vang a nih kha. Ka lo ti let ve siah a. A hmuhsit awm reng alawm. Driver satliah ve mai khan min tham loh hmel hle tih hmuh ve reng kha. Nge kha pa kha i lo duh reng zawk? Regan-a chu mak tih hmel fe in ka melh ngawt ngawt a. I awm dan ang apiang a awm ve turah min ngai reng reng suh. Ka lo ti let a. Ka rilru nat tawh teh reng nen. Ka thin tal ti rim tawh lo tura au chiam ka duh rum rum a ni. Kha pa kha tunge? Sawi thei lo khawpa inzawmna in lo nei tawh tih te chu min hrilh ve tur a ni dawn lawm ni? Chuan kha pa fa kha em ni pai a i chhiat tak kha? A rawn ti a. Ka nau pai chungchang a sawi chuan ka thinrimin ka sa zak a. I sawi tum chu peh hel lovin sawi mai rawh. Thinrim tak chuan ka lo ti let a. Nang nen fa kan nei lo reng tih chu i hriat vek kha. Chuan kha pa nen khan inzawmna in lo siam a, fa hial a tih lai chuan ngawi hmak rawh. Naute kha ka fa a ni, miten awm pa. Ka fa kha sawi pawh sawi ve tawh suh. Thinrim tak chuan ka lo ti a, ka mittui bawk chu rawn hnam leh ṭiam ṭiam a. Chuan kha pa vang khan tlan bo i lo tum a, inthen i lo chak zek zek a maw? Ngeiawm tak chuan a rawn ti leh a, a thu lak dan chuan min ti thinrim tak zet a ni. Nangmah ni lawm ni inthen duh chu i lak atangin a ni tlan bo ka tum, inthen duh tu chu kei ni loin nangmah i ni, ka lo ti let a. Kha pa khan ka neih ang zat sum a nei em? Nuamsa takin a siam ve thei che em? A fa nih ka ring a. Inthenna chu i lo pawm ta em em a ni lawm ni? En pawh min en mang lo chuan a rawn ti a. I nupui tih lawm thei lo chuan ka ti lawm thei ang. I neih ang zat lei pek aia let ka pe thei. Ka pe bawk ang. Ka hming i hriat duh chuan Mike min ti dawn nia. I nupui i then mai tur chu i kalsan thei tawh em? In sawi turin sawi zo tawh ni lawm ni? Kawngkhara aw lo chhuahna lam chu kan hawi phei rual thawt a. Damdawiin a min hruaitu ngei kha a ni. Regan-a nen chuan inhmatawnin an ding ran a. Regan-a hi palian tawk tak a ni a. Regan-a ai pawhin a la lian fe zawk a ni. Awhaw, ka nupui chu i lo duat thiam viau a nih ka ring. Mahse hei erawh inhriat atan, inthenna atan sum engmah ka pe lo ang. Cheng khat pawh ka pe dawn reng reng lo. Regan-a chuan a lo ti a. Mike lo lu tang chuan boruak te chu sawi thiam chiah si loin a uap chur a. A tang deuh atin ka hria. Engzat mah pe lo mahla enge ka tan tangkaina awm chuang? Ka enkawl thei. Mike chuan thawp sat hlauhawm tak si chuan a ti a. Kei erawh in sawi tur ka hre lo. Mipa te pahnih chu ka en reng ringawt a. A sum awh ni lo, ka thawh chhuah chu ka ta ni. Mahse engmah beisei lo law law rawh u, ka pe dawn lo che. Regan-a chuan a ti leh ngat a. I ta engmah laksak che ka tum lo, Mike chuan a ti a. Ka â tak ngial dawnin ka inhria. Hmeichhe vawt tak leh phurna nei lo chu i duh chuan la rawh. A neih zawng zawng nen. Ka pasal min tih dan chu na ka ti a, ka zak ngawih ngawih bawk. Ka fa kha tu fa nge tih a i buai a, i nun dan khan nung turin min ngai a, i rilru vang ringawt pawh khan min phu lo, i sum leh pai ka hlimpui ve lo e. Ka ti chhuak thei hram a. Regana chu mak tih hmel zet hian ka melh ngawt ngawt a. Ka pum a kar nga chhung chauh ka pai chu hau lam takin a chhuah a. Midang fa ni tura ngaihtuah thei te chu mak ka ti. Reilo te ka pum chhunga awm lai khan leh nau ka pai tih ka inhriat rual khan hlimna chhiar sen loh chuan min tuam hlawp hlawp a. Ka fa ka thisen ring a nung. Ka lungngai a lungngai ve. Ka nui a nui ve ka ril a rah chu. Mipa nge hmeichhia hre mah chu ila kei chuan ka hmangaih tak zet a. Ka thinlung zawng zawngin ka hmangaih a. Ka chan ta pawh hi ka tuar a. Eng ang hmel nge ni tih tal hriat ka chak a. Nu in faten hmangaih zia hi he pa hian a hrethiam phak ngai lo ang. Ka fa ka venhim zawh loh avangin ka indem a. Naute pa, ka pasal ni bawk chuan engah mah ka fa chu lo ngai miah lo a lo ni. Khang inthen a duh loh leh thu a sawi zawng zawng pawh kha der mai a ni a. Step ah khan ama vangin ka che sual a, a inthiam loh vang maia khang thu ka sawi a lo ni. Ka fa ka chahna vangin na taka hliamin ka awm a, ka kaw chhunga tla a, ka na vawng vawng a. Ka pasal ngeiin ka hliamah chuan chi a rawn phul a, tunah zet zawng ka na mai a ni tawh lo, ka thi mek a ni. I hausakna kha chhe te maiin ka duh lo. Ka fa kha min pe let leh thei em? I sum zawng zawng khan ka fa min laksak ta nunna kha a ko kir leh thei a nih ngawt loh chuan i sum te chu enga tan mah ka ti lo. Thei leh thei lo chuan ka ti chhuak a. Ka chak lohna lantirtu ka mittui chu hruk hul sen rual a ni lo. Ka na em atin ni. Kei aia thlan zawk hian a ti hlim rei ngut che maw? Naute kha keimah vanga chana in ngai reng reng suh. A pa lo zawk pa tir i tum tlat avanga ngai hmiah rawh. Regaran min tih chuan ka mutna khum atangin ka tho a, hlauh reng ka nei tawh lo. Eng ang mipa chiah nge maw i nih le? I sum chu i chhuang viau a nih chuan i company chu engzat fak au a hlu nge? I nupui ni tawh lo mai tur hi kalsan rawh, ka lo enkawl ang. Mike chuan a ti let sak a. Hmeichhe vawt tak hi rei tak i enkawl thei hauh lo vang. Kei ang bawk hian a bum ve ngei ang che. A hmelthatna hmang hian khum lei zawla hmeichhe tih maw hi i hne thuai ang. A rawn tih lai chuan ka inrin hmain a hmaiah ka beng pawp a. Ka kut ka lak let chiah chuan Regan-a chu ka beng tih ka inhria. Ka ding hlei thei lo a. Ka khur hlawk hlawk bawk. Ka thinrimna chu puak keh tak zet a ni. Hmeichhe mawl lutuk ti pahin min vai kiang lawp a, ka ding nghet lo nasa nen chhuatah ka thu hnawk a. Hmeichhia nih hi engvanga kut thlak ngei nih bakah ni rei lo te liam tak khan zaipui a tawk bawk. Mike an a tih lai chuan Regan-a chu pai chan chan a. Mike chuan a hnek pawh a ni mahna. Ka buai nuai nuai ni berin ka hria. Ka hlauthawng lutuk chu ka au chel chul a, ka aw erawh a chhuak tha thei der si lo. Mike duh tawk rawh u, chhuak rawh u. Ka ti chhuak thei hram a. Room tereuh te chu mipa hleitling zet pahnihin sual nan chuan a te in a tawt a, ka hlau em em bawk a ni. Tunge kut i thlak hi hre lo a ni. Mi nui ngaizawnga kut min thlak bawk i hre khawp ang. A biang chul hauh hauh pahin Regan-a chu chhuak a, kawngkhar ring takin a khar bur bawk. I tha em? ti pahin Mike chuan min rawn kaihthawh tum a. Nang pawh chhuak rawh ka hmu duh lo che, ti pah chuan ka lu ka thing a. Ka chan chu ka tuar thiam thei lo a ni. Nai nei em? Mi rawn ti leh a. Damdawi in ka kal duh loh thu ka sawi ni lawm ni? Tinge min hruai? Ka nunah engvanga rawn inrawlh ngei ni? Tikhan i duh chu i hmu tawh em? I lawm em? Ka han ti a. Amah rinchhan duh loin keimah tha ngeiin ka ding a. Khum tlang chu awm lo se ka tlu ngei ang. Mi rawn khawih hlek suh. Ka pasal khan i fa ka pai tir in theih nan engvanga lo let leh ngei ni? Ti pah chuan ka melh kar a. Ka kutin khum tlang chu ka hmer ngawt ngawt bawk. A fa ni lo tih a rinna turin i awm reng em ni? I pasal kha mipa pawh ni loh kha. A chungai thinrimna te ka lakah hri thla chung che, ka tanpui mai che ni. A aw chu thum bal a, a thinrim hle tih pawh hriat. Min pui turin ka ti lo che, chhuak turin ka ti che ni. Ka tih lai chuan a mitmeng pawl phat fin hmel zet chuan min melh a. A khabe hmul ṭo siar siar tawh chu a tuai nuah nuah bawk. A ka rel nalh tak chu chip hmak a, a vawt rih hian ka hria. Nula nila chuan hmeichhe duh chi pa hluah hluah tih tur ang hi ni a. A palianin a dar phar a hlai hlup a. A kawr hak chhanah chuan a taksa nalh dan tur a hisap thei a. A taksa ah chuan chuang lem engmah a awm lo a. A nih dan tur dik tak a ni tih hriat vek a. Ka pasal ang lo takin a dul pawh kir lo. I tawngka chuan i sawi lo. Mahse hlauhlawp mitmeng khan puitui zawng ruai a nih kha. I pasal laka ngaihdam dil tura min ti nih chuan ka dil hauh lo ang tih hria la. In nupa kara ka inrawlh avang chuan pawi ka ti. In enkawl thang che. Thlarau ang mai a dang khan awm tawh suh. Tipah chuan a chhuak zui nghal a. Khapa awm lai khan thawk pawh ka thaw tha ngam lo a. Ka taksa chak loh vang nge ka tiril a khur a. Vawn chhan awm lo se chuan mualpho nawn lehin ka tlu mai dawn a nih kha. A chhuak ta chiah chu boruak ka hip lut kawk kawk a. Ka thaw erawh a veng chuang hauh lo. Ka ngaihtuahna ah Regana awm hauh lo chu ka lawm a ni. Na taka min hliamtu ai chuan min chhantu Mike chu ka rilru ah awm zawk a. Ani zawng mawi hnai lo takin ka nawr chhuak a nih kha. Ka pasal lakah min chhan avangin lawmthu sawi tur zawk ka nih vei nen. Mahse ka sawi thei tlat lo a ni. A chhan chu ka nihna hmeichhe vawt tak, khum Leizawla pasal te tilawm thiam lo tia Regan-a'n min sawina kha a hriat vang pawh ni mahna. Kha mipa kha vawikhat ka hmuhna a ni a, Regan-a laka ka tlawm chu a hriat ve pawi ka ti pawh ni mahna le. Regan-a kha mak ka la ti tawp thei lo. A company a PA a ka awm lai min duh thin zia te. Inneihna hial a thu ka tiampui chuan min hmangaihna chu kum hnih vei meuh chuan a dai a. Fa kan neih lawk lo avangin fa neih loin a tlen fai tawk chiah hmangaihna kha kum khaw daih tur emaw tiin ka lo hlimpui a. Chu hmangaihna chuan kum khaw daih chu sawi loh dam chhung pawh daih zo lo a. Kum hnih chauh daih hmangaihna a ni ka lo inzawmpui chu. Hmeichhe vawt tih chu ka thinlung a ri tluk tluk a, Regana chu ka hua a ni. Kan inneih khan hna atanga min ban tir loin a chang changin ka kal thin a, kan inthen chuan a company a ka thaw rem tawh dawn lo tih pawh chiang takin ka hre bawk. Kan inthen chuan a company a ka thaw rem tawh dawn lo tih pawh chiang takin ka hre bawk. Hna ka nei emaw, nei lo emaw ka tan a danglam lo. Ka then ngei ang. Na tak tuar turin a hnenah ka let tawh ngai lo vang. Awle, ka tih zawng kha tun tuma kan ngaihthlak ho theih chu ni a, then hnihna mi lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia.